college kalai tleirol chu a thian te nen an in hawa a hnuwa arwang chu tuya hmu ani tita ila arui dewa wangin tuya atla hlumpal accident ani in ring nge yang ma se hetiang thil thleng hi North America khwanvoi tam takalo thleng to a accident wanga tuya tla hlum man ti vek ma se heng te hi an chuapa tui an hmulo thin tlat baka hemi te hi engemaw chen ni engemaw zat thla engemaw zat an bo phota tuya hian an ruang hi hmu ani zela ma se an chuapa tui hmu ani thin silo heng hi case tam takalo tlat mi shandai mun shandai mi te thil ton hi a in ang em a oi lovin amak boxi police officer ni chin David Polaidi zan ale khabu mi baudan maktak takazia chinna missing 411 ami ngei mai chu kan ngai thla ho le don ani The sunburst flowers calling on holidays overdue, but kumsang ni panga khan tot gip hi kumsom ni pahni mi ni in Michigan a chenga ramlam hiangai na a sakhi vele chan te hi anwam ti zong takania sanghaman te chuan achung te angai na bok an in hi chwa san ve to a ama ina cheng ve to a heti chungpo hian ka to papiangin marlam mel nga vela hla an in anule pale chung te chen na hian hun mang turin akal sia hun tam tak lim takin achung ta nen hian an mang ho thina June ni som pakhat kumsak ni panga khan to thian anule pate atlo le a tlai cho eya e khama a ho a roommate akazen ni bok ne na oman ni a hetia a ho hnu hian bar pakhata tle mazong in turin a chhuak le a hemi zandar kwale achan ve vel hian pona cake party beer party anti mai thinang hi a oma a thiantenen party ve in hunan manga bar bula kara da a he party a hian an kal chhun zo mani hun hlim om takan manga zanla ya lo ni ta to chu a chawang reng hle a thiante bula chuan a ho tur thu so hin a kar chu bar bula chuan a hnu chiari thule ke a ho mai tur thu a soya hian party na hi to ta in bul lok ani a thiante chuan apa ngai lo na engman shelawa a in lam chim lam a pan chuan en liama hi mi tenan mu nu berani ta a holama hian mi voili a fona a thiante le chungte a kol nu ber chu dar som pani le mi chomli panga velani a thiana kola filta a oma a thok hle theilo thu soi a thian chuan engwangin mo enge zia han tia ma se a hriat thei chun chu thori ring takania he tho hi to tange midang a phone la a phone ron thota vak ti hria tani lova phone chu inda maka an phone thei to lo atu kania chung ko in mu khom tura to chu aron lang lova makan ti anga reng hle a henga hena tel lo ngai lova atel don lo poin achung te hria tir nge thina achung te chuan thil dik lo ni in an sheta ama zana phone call dong te an lo bok nen an ngai tha thei ta lo a thian te an bia a an lo mu bi kalova a inan wakala alo lo ngei bok police an phone lo thei ta lo na sat taka zona ni ta helicopter te thlengin zona ni a ma se an beidong ta engman mulo to ta bawa tang hian kar thu maliam ta a lui pakhat bula hian nupa an kala he lui hi khamizana to ta te party na mar lama mi ani a anu jok chuan tuya ron langa mu a makati ang reng hlea a ron lang zuk zuka mi tu emo tui chenga mon ti hiala mishing aloni alu le adar te chu tuipona aron langa makan ti hlea police an ko ringot he hi tot lo ni in alo thito investigator se chuan to tan hmuna hi makan ti hlea a thiante pokhan khamizan khan chimlam apan thuan soya tuna an hmuna hi chu marlam dayani tinge luya marlama dayalo chubaka ataksa lo dan kha makan ti a tuya tla hlumani chuan tuya abok khup zonga lo tak tuya tla te lo thinda na ni sia to ta ero angil zong in lo tlat thunga amak ti lo theiani lo ama lo ti dinga lo dang tu vurte ni se chuan hati khana lo theyanga ma se vur hun lai ani bok si lo ataksa an han endik le a zubaka damdoi depression damdoi tam takalo etian shia heng damdoi hia e ngai lova mental lama ariru lama harsana engma ne ngai lo bok anuna depression damdoi tu manan la cho ngai heklo chuan ataksa hiala tha ema pemma heklo
ni somni pakhata bawa tuya lo tla hluma tuya lo om ring mela pulo ataksa enin ni somni pakhat chung tuya lo om reng ani thelo shim shim a autopsy a po achua pa tuya om lo ang velani a athina ero tuya tla hlumpal ti ani hetia tla hlumpal tia mi ten an hriat tak nuwa hian a chung te le a thiat te chuan endik le zwal turin an phuta a chan chu thil ni theya an ngai lo pathologist pakhat chuan engkima endika tot kha tuya khan ni thum vel ba ka omaring lova chuan tuya a om ma khan a thi to ang a chua pa tuya om lo a taksa lo om dan te kha atia chuan le tot kha adam tharenga phone pokal hetiang ani chuan a bawni atanga tuya da ani nu khan ni som panga ni som pasari vela kara la oma khang chu khan khonge lo omang chuan a bawzana filta om thule a thok theilo thu a soite kha enge om ziani ta ang le thori an hriat te kha enge ni ta ang zo na ha wa tam em kumsang ni som pasari January ni somni panga khan kumsom ni pathumi Dakota James hi Pittsburgh Pennsylvania a thian tenen bara an kala atop lama chuan a chaw dewa ke a ho tumta a CCTV footage a po bara chhasana in lama pana phone kengte po hmu turin chiang taka oma tu manan zui ni in alanglo akal la pailova apa ngai hlebok atu ka chuan na akal lova are ta mak maya ana tho na tele a chung te anin bia a enge mo nuwa police an call ta a zonani ta nasat takin zong ma se engma hriat le mu an nei talo abawa tangin ni somli la ya liam ta ataksa chu Ohio luya abawna vela tanga mel som la ya la a tuya mu anile ta dai mai mi than kha chuan khatia a holam CCTV footage po alan kha nakal zelanga luibula cholanga atla palanga mel som lai helai luya hian aron len ta ni anganti a mase hetia bawna atanga alo om dai na luya va om tur hi chuan tui khwa lian sang tak apal tlang nge anga ya he hi paltang se chuan ataksa mu tur om manglawang ti velani helaya tui hi achak em ema mase tuna taksa an mu hi chuan tui khwa hi akal pe lo chiang chuta ataksa atha em ema tuyare taklo ompo anglo abau chung kha ni somli lai ani sia a toxicology report a ron chuaka ataksa zu om ngeya chuan GHB atam lebok na chok na chak tak mai ani chuan a chua pa tui a om lo le bok ma se tuya tla hlumpal ti thawani a achung te pon tuya tla hlum ti chuan pom theilova forensic pathologist thiam mingthang Dr. Wek anroi ta hiala ani hian endika autopsy report ya en le eveka Dakota ngong nunga hian liam mu a phuarna nu ni om takani ma se doctor dang te chuan thisen ro an lo ti saka ma se Dr. Wek ro hi chuan ani ngei thua sui thung chuan Dr. Wek hian Dakota kha ni ai rei tuya ala om lawati bok chuan tuya a om ma khan a thiemo ni khwa shelowanga tiboka a chan chu a chua pa tuya om tlat lo zo na ha om le ta khonge Dakota kha a bawa tangani somthum pasari na tuya atlak ma zong khan khonge lo omangle Liu Komen hi athlete tha em mai ni a fitjuk le inches thumlai asang ni in baseball football basketball thiam khelna sa em mai ni high school a peichuan basketball division 1 program a khel tura thana ni hiala scholarship te po mu a University of Wisconsin a kalta a ma se heta hian khelna hu na du anga nei theilo hewang hian lacrosse a in sona division 3 ani a ma se khelna hu na nga zoka du zok ma se a in ngei tu a basketball in pumpek top mai chuangai ngam lova finance lama kalatum ta daya achung te poshila a graduate huna chuan University of Wisconsin a business a master degree ni nge tum thu soita a September ni somni pakwa chuan look hi a thian tenen German hun puyan kalvi a beer te an ina hun nuam takan mang zan lama bara te an kal le a mi puan tam ma se zan lai vela chuan a thian te chuan look chu an huta lova ma se look hi palian rin tak ma ni in ring tok tak mai ani a an ring em a ama a in enkol mai an ring ani an ho a ngai tua pon ngai tua lem lo atu ka chuan tu ma in look chu an mutalova an be theilo a chungte a thian ten police an kauta
police te chu zana festival an kalna le bar an kalvel na te le a chevel zong an kala bar an kalna te chuan CCTV footage an dila heng bar ho CCTV hi alo chhia ta wangin an lo hmang lo veka lo ni a hriat thei tur an hriat thei lo phana sa mi pakhatin bar ko ta nin kom thu alo soya do ta ni tian la shele zuya do ta soya wang hian shemman ni le lak lo a October ni nia chuan divers then khat te chuan luya liuka sa taksa an hmule ta fit som vela thu ka lo oma an po chwa hian a taksa hian hliam le pem ma om lova tuya atla a athi ang mai na langa tuya tla hlum nia soya ni le ta medical report a chuan Lucas kha tuya darkar somni pali bor vela om ti in report ani a ma se chiang zokin an en le a darkar ria ta tanga darkar som pani vel leka om ti puan ani le a darkar rei vak lo chia tuya a omani chu arwangan mu ma ni thum chung vel kha chu alo la dam ni in alang tlat ataksan endika zuba ka damdoi GHD tam tak mu ve thawani Dakota James ama kan soi chiang thau khan chuan akong shen hi rek takin a shenga a shen pa nga hin ma in sheng se hetia hian a sheng lawang ti velani athi nuamo ni khwa shat lo lai vel khan tu emo in a shen tira ang riawa chuan makle deuh chu Luka roommate an room om char kha Luka festival a kal lai po khan room a om chara chuan a bo tu khan alarm ria wangin Luka roommate hi a hara ama phone alo ni lova Luka phone no ni in Luka phone hi khum hnuaya alo oma a chhuwa khan a phone a keng sia mase a phone hi a khum hnuaya lo omle dai si hemizan festival an kalzan hi a ho to lo kha ani sia a roommate ti har lawin ava ho zuaya a phone hi a khum hnuaya vada a akal le te ani ngot lo chuan ma se hetia hanti ngot na chan tur hiom si lo police ten a phone record hi an release si lova engtin nge phone kha lo om thei ti bak soi tur ra om ta lo chuan midang ang tho khan lukha September ni somni pakwa abawa October ni nia tuya mu ani a khati lai khan a inkar khan khonge lo omang October ni nia an mu khan tuya khan dar ka rei lo te chia lo lo om boxi khang inkar kha adama tuya po om lova khonge omang mi te chuan heng thil thleng hi a om tak cheu wangin le a in an thin em awang hian serial killer group Smiley Face Killers te ti ani an ringa heng mi te hian an mi tha te ruang bul khoilai muwa Smiley nui mel hian hu chia thina nangani ringem chuan mi then kha chuan tharau lam thil te ani an ring hial boka heng tlei rol la no pang tak tak te thi dana hian an chung te an lung oi lova an du ber chan na dik takero an hu thei si lo amak em awangin pu David Polidis poina le khabua hiala lo ziak telani a an chunga hian enge thleng nia iring vele